marcha kan tua marcha te hi an ling ngai lo wa a tuin kan tua tin so thing te hi an ling thina so thing ka ling kan ti thina chun vai mi te hi kan tu kan ti le a chuan enge thil dang bal te hi ka ling kan ti le a chuan enge dang le o enge niang chỉ sang sang tắm mấy bê căng cá tụ te kan tia chuan bor sai be ka tu te kan ti le a ching it ka ri thu te ti le sin chuan ai thil dang tu te ling te phun ti te om ta khang kha aman dan sang sang kham ve a so thing ka tu kan ti ngai lo so thing ka ling kan ti thrin ani bu te po kan tu thrin bu ka ling kan ti ngai lo ta te kan sui ve mai mai ni chu ole so fine 啊，咁幫我哋逼住你，咪幫你逼住咧。